chak doshimane han ek pha po an om meu lova wal upa mevin hetianga an khobuan chak tlang fang tura aron tho chu apui du hian an khoril ru tur omang po ati chiang hal de ruwa ka khocha pole mani theina chuanga midang nuai chi achi an ni ti alang sareng mai Bawkpui Mikawl Bung riatna Ziaktu Sangtea Renthlei Valupa man thiawa chuan ti dang vor pui zuin ti tluang pa ngai soin an rizui nak naka tu main zolbu ka in buan chung chang emo kho ni in kar thile mo soi chuak to lova ti tluang pa ngai an han vor china chuan an ti po akhai rual ta viau mai heti la hian Bawkpui tlang wal leng irun chuang kai tura thok chuak ta te ero chuan chal hranga chak zia mai ba ka in buana thiam zia te a tha hrui long a chuan dohrima a khan lo thu le chuti chunga thiam tak maya dohrima a hne thei mai chu makan ti zia te an soi luaya in tin maya chuan pherpui kho buan chak chal hranga na hne dan chu an soi zui luaya ni ber mai heti mek la hian lal in lama po pherpui buan chak dohrima an khotlang wal tuai tir chal hranga ma a tlom thu chulo hrewe to in khatia zolbuk an rik lui lai khan zolbuk lam thil thleng thli thlai turin lal thang luran tlang aupa aron tir ta khani a dohrima le chal hranga in buan lai po kharon en tluan ve thakin chal hrangan nena han chang mai kha tlang aupa ngei po in makati ve viau ni turani dohrima le chal hranga han in man kha han en reng po in anin len hlei sia utum nu pa in pu ang mai hi an ni a chal hranga kha dohrima panga a bet ve wa kha ani deuh maya ma se an hanin buan tran ta le chal hranga kha sahuai thingzar man fu lak lo ang main dohrima panga khan ain kherbet zunga thapui le ompui ne ka chuan dohrima khan chung tlak zok ani ti alang reng maya ma se chal hranga khan chet lak da na thiam e maya atopa chuan a che pa zokina buke ti zong nei zovin chal hranga khan a vor thum ta dop mayani a han ti chuan lan le upa te po an thum zui haka zolbu ka in buan hi thil thleng fo ti dan phung pa ngai ani a ma se ming that zuam oman ni le ni lo thlenga hril thei thilani wangin lan le upa te po hian an beng khon ru viau thin renga chutianga dohrima laka chal hrangan nena han changta po chu an lom ve viawani ti an hoi her tangina hriat reng mai lal thang lura chuan muang ban char hian chal hranga le lian bila hi chu an pa te hnung zuin Bawkpui khotana mi poimo le kan chuan vor kanin nga ngam na le kan thlamuan pui tur an lani don khope chhun turan nei tha an pa te pahni po an wang laia tlang thang hat khopa Pasaltha huai sen an ni boka an ming hi kan la lam fo don ani han ti muang ban sarin Bawkpui upa te po chuan an lalpa thu soi chu an pompui ani ti hriat tak hian an lo bungat ngat hloma chumi zan chuan chal hranga pa vombu ka le lian bilapa lai chunga wang lai chanchin soin an ti zui lai laya an ni hnung zui zo le an ai o khop Pasaltha Bawkpui khuwa hian an la hring chuak le lova tun hnuwa chal hranga le lian bilate che dan le an chanchin an han ngai thlakin Bawkpui kho Pasaltha le an kho hum him tu ni turin an be sei tlang ani ti an tongkam han chhak chhuwa dana tang chuan a chiang reng mai zanarei tiala Bawkpui tual laia no pang ponto ho po trin dar toin leng hon ar an ron khuan tak hliai hnu chuan Bawkpui tlang walte po zolbuk lama an trin zui ta sanga pherpui tlang walte po Bawkpui tlang walte chuan an puan the chhuwa sakin Bawkpui zolbuka chuan mutmu an tua zui ve ta boka boruak duam lo le thil dang lam engma thleng zui lovin chumi zan chuan hunan hmang liam zui ta ani atu khuwa lo wara pherpui walte po an thlenin lama trin dar zui ve in tuk thuan ei khama chuan Bawkpui khuwa chu an chhuwa san zui ta a Bawkpui kholaka rilruchia puzui an om po ina lang lem lo boka
chutia khua an chhuah san po chu Bawkpui mi le sa te chuan eng huwa an ngai zui lem lo ni in alang ngai ven zui po an lem lo tuk chuan ei khama ma ni na tul thokin Bawkpui mi pui te chu an liam sanga o len lai ngangani a nulatan po thingphurani nulatan po thingphurani lo chuan in lama puan ta bak kha na tho turan nei ri lowa tangwal te tan po nula thingphur zui le chhun lama nula puan ta rim bak na tul te chi ma omri lo boka salung vei ram chuak ngai na mi te ero hun ol toy te an la nei lai chu in ram chuak tura kot chu lama lo in nga khom mek te po an om nok mai chal rang ate thian dun po an ril ru chuan ram chhuah chak ve viau ma se ram hnuai lama ton hriat langa lo an nia wangin wal phan chang le chin chang hredeu te hnung zuya ram chu ave chu an chak khop maya ma se tu ma in kan zinga lo tel ve ro an ti lem si lo wangin ram chuak thurwal pui thei tur ngai changin ram chhuah chak ru tak si chuan an om ve mek thunga chumini tuk thuan ei kham hnuah chuan lian bila chuan chal hrang ate in lampanin chal hrang ate in a thlen chuan chal hrang a chuan an in lu ka hnuai lam kal khang le sum mun ban ro ram deuh to te thlak tumin alo buai mek thunga chutia lian bila aron lang hlola hmu chuan chal hrang a chuan bilan di reng chuan voin lam eng thoi soina nge tia lo zot thuain lian bila chuan nia engma thopo ka soilo kumtluanin thile thau pol tak mevin kan thoka ol len chung toite a le zel mong vom ba ang maya phet zui sek ka pe velo tho zo ti tak taka omlova ani reng la taka tlangwal mi an tum chin le mi rual pol phak tum chin tan chuan om ol hi awang e maya dam thareng si tlangwal ina om zut reng ni te hi nupui te hial po mulo pha na thamatling thin renga chuwang chuan thalai a meya pain an thok rima kumtluanin ina om mai na hun an nei ngai me ulo ol len thei chung toite a chu tiang ril ru lian bilana han pu po chu le lam taka chuan adem om hran bik lem lo ve chal hrang a chuan chutia tlangwala pumpa mon meta om ngot mai aya min ron puila ni chu nui chung boka alo ti chuan lian bila po chuan in hnuailama pan thlazui ve ngal mai boka chal hrang ate sum mun thomol moi to te chu thlakin a phun na tur leyan lai mek lai chuan lian bila chuan ngoite chala zanin chu walupa man thia vakhiram chu apuya som ve roi mai te ang ram chuak hian kan la liam ve ngai mi alowa achak te po achak oma lo mole ron ti chuak hlolin chal hrang a chuan niamole ma se nangin tong ka mi thiam deuh zoka i so manga a pe em ang tia lo changin lian bila chuan a soma somngot te chu thil har sa po ni hleinem ka som chinang a lo pe hlau chuan ti zia don e masin nang nen ngota hanram chu ave ngot la chu aram chi ni hre si lowa min bo pui chia me morninga hanti chun zom vele in chal hrang a chuan ram chin hrelo chu nang ma jok hi lo mole kan nau pan lai po in chak ai khorin tui khur lui min zo puya holama luite zoi pe to lo wangin in ti hrezatin mual danga min kai puya khothim hnuwa po in kan la thlen lo wangin ipa le ka pa in min ron zong ani kha ti in a lo changa an nau pan lai in an thian dunin tui khur lui zo in ai te an khora alu lama tanga chuk khora ni wangin lian bila hian lui zo le chu a pe tatlat lova kan khomwala kai chomayang ati tlata wangin mual dung zo in an kai chowa ma se an zo mual chu an khomwal alo ni le si lova an khopia se thla mual lama kai da in khuwa athim to hnuwa po an ho thei si lova an pa te ve in an hnu maron chuin an ron zonga se thla mual si mun rem china kalngai na hre to lova chulai hmuna thutlai war lo tum man to chal hrang ale lian bila churon muin in lama an hruai ho zui ta kha ni a chutia an no pan lai hun soya an ti dun mek lai chuan tlang aw rolin Bawkpui khuwa churon khok rai in tuna
tlangwal ina zong zong lalmual lama man mo taka tlan khom ngal turani e aron ti ta thut maya chal sang ale lian bila po chuan man mo takin lal in lam an pan chho zui ve ta ngal heti la hian ni in vanlai zol thleng chodon ruai to in kho chunga tlangwal dang te po lalmual lam pan chuan an ron tlan khom ve mek hloma chhun pachanga man mo taka lalmual lama ko khom an ni chan chu hriat an chak hle hlomani ti hriat takin lal in chung lam enin an hoi ha hloma tlangwal hovin lalmual zol an ron chuan kaya tanga reipo ala liam ma in lal thanglura chu lal ina tanga ron chuakin upa ho chuan an ron zui chuak ve ngal thuai bok lal kot zola athu le la lo ngai chang tu tlangwal ho chu lal thanglura chuan han en kualin khaile hei man mo taka ka han ko khom chan cheu chu engdang wanga nilowa ka fanu sai thang liani about lat mai tukin tuk chuan ei kham khan a thian nu upaka pa fanu do thiang inen thing kan phur do ni an ti a lungdo mual lama an liam zui ta kha ni a ma se hei tuna ni in vanlai zola thleng don ruai chu ani to maya thing da sa lamai tura kalan ni bok nen chu ti chen an thang ta chu tlang au pa hi ka wanga event tira lungdo mual thing pon che om na zola khan an em chu mu ani a ma se an ma ni ro mu turan lo thung chumi chungchang a chuan tlangwal ho ka han ko khom chewa in lama in hriam nei ang te laula ka fanu le upa ka pa fanu zong turin liam ngal ula thang hanti chhun zomin a hoi herle atong kama tangin a man mo ani ti alang reng mai chuwang chuan Bawkpui tlangwal te po muang chang lovin lalmuala tang chuan an tlan ho ngal sunga Pasaltha chun kunga po a hliamin a chet lati khorviau ma se tun din muna Bawkpui tlangwal kho chunga mek te chu rin ngam turan lo nia a hriata wangin nu matal kawa bi venge tin tiang nen aron in hol chuaka kot chua lungdo lampanin aliam zui ve ta bok Bawkpui tlangwal zinga phanchang deuh le rintlak deuh om chin chu ram chuakin an liam zo duwa ka wal upa man thia wala chumini tak chu le langin lo lama a chuan kai ni takalo ni le zel bok nen kho chunga tlangwal ho chu an si kho riau la taka chal hrang ale lian bil te churin tlak ve viau to in lang ma se ton hriat langa lo le akumbi thu hla po an la naw deuh sia chuwang chuan na le liam la dam kim lo po soi theiani bik lo wani e lungdo muala chuan kho chunga tlangwal ang te chu liam zui ngal zungin lalfanu sai thang liani le a thian nu do thiangi te em thingpon cheko nan ti mai lungdo mual mun zol china lo let nga chu anjuk muthuaya lalfanu sai thang liani hi tleirol hre chove tran to ni in akum thu hla chuan chalhranga te aya kum thum vel la ya naw zokani nula ti a chhal em la hlo lo ma se a mela thain anu Bawkpui lalnu ngur kungi a chuna a hleitlinga nula tam tak ai chuan apum ruwa po a lian dai zok nge chuti chung chuan akum lamala naw deuh boka naw pang zinga in koi ba te nuama ti zonga la nia akum la naw deuh ma se apum ruin tlangwal ho mitala to sia a in koi ba laya tana han lak zonga a khoiwa loi lang thuak khopa a han pen thin ta chu Bawkpui tlangwal te mit ti tlai tu atling der to mai a mel tha chu thu ran ni se aril ruwa tha lalfanu tam tak anga mi chedeu le khotlanga din mun yam deuh nia lang te han tong khum mai le an ni na chuanga namchom tlangwal te han tong khum mai te aching velowa an khomi le sa a tuwa te po nau pang le puitling pitar putar thlenga kombor bor theizel mai mi ani a an khomi le sa pitar putar thlengin an ngai na hlom viu reng ani a bo thuin khomi puite benga han thleng po chuan ngai vena hloin lalfanu ani na wanga an ngai ven chu thu ran ni se chungril lama ama an ngai hlut na le an ngai poimo na wangin chinchang an ngai chang thuap mai hlomani
lungdo muala tlangwal tlan thleng ma sa te chuan chulai che vela nu ma hmu tura omem te in an han bi kual zung zunga dai nai mai alani a mi vei vak tam na mun le mi hring nu ma hmu tura om tam na mun ani wangin khoi ber nge nu ma ni anga khomu choi an tiang hinge ni ang ralin an ru bo jok ti po hriat thiam har takani chal sang ale lian bila po ton hriat la nei tam lo pasal thanun zir chhotan mek chawan la ni wangin midang ain an hre thui vak bik chuang lo chutia angai na hrelo taka Bawkpui walte an hoi lai chuan pasal tha chhun kunga churon in hol thleng ve chatin adar hliam awang khan ala khor khop maya indim po ala indim via wani ti alang reng mai chulai mun ron thlen nuwa chuan ngoi rengin chulai mun ma vel chu a han thlek wanga mi hring ti nge yani hi ni zan lama kan Mikawl pherpui walte kharil ruwa an lo lang hal zok mai khati han ti chhun zom halin Bawkpui walte chuan pasal tha chhun kunga thu le la chu an ngai chang zui thap hloma pasal tha chhun kunga chu han ngoi zui le wangin kan zawaya che chhuah dul chuan thila kal fu lo zokang chal sang ale lian bila khalo hnai teu han ti zuin chal sang ale lian bila po chuan pasal tha chhun kunga chu an ron pan hnai zui ngal thuaya pasal tha chhun kunga chuan nangni pahnih hi in thok chuakang tuna tanga ni khat nuwa in lo kir lo wani chuan kan lal fanuman tu te chu in hmu in chui zui zela kan nga yanga Bawkpui tlangwal zong in hnu kan ron zuyang cheu engma hnu ma in hmulova chui zui tur engma in hmulova ni chuan ni khata liam ma nge in khuwa ron let liang cheu hei hemi mual hi zo thlaula mual monga khuan luya luang tlanga luin zukpo thlak vele dinglamin hoyanga thelret kung lian pui omna mual zoka khan in kai chodon nia khalam mual kha pherpui kholam pan na khan rem chang berani kha tia han cha zuin chal sang ale lian bila chuan an lu an bu ngata pasal tha chhun kunga soyang chuan lungdo mual chu an zo thlazui ta ani chulai kon zola chuan mi hring hnu ma atam maya tin an mani Bawkpui tlangwal te ngei poin nu ma an hnu chia treu man to a pasal tha chhun kunga poin tu hnu ma nge ral hnu ma nge an ni hloma an khotlangwal te hnu ma ti a thlir rang theivek bik lem lo ma se lalfanu le athian nu em lo tla ba ka an thing phur tur thing fak e fel sa dia madar ni ai da na tangin chulai hmuna chuan tharum thwa in ti luina a thleng nge yani ti a hre thiam ngal maya chung thil le zan lama thil thleng khan chuk tua khomin pherpui khotlangwal te kha aring hlel zui tamai kha ani a engma fin fi na tak taka om thei bik lo wangin chal sang ate thian dun po nu ma engma an hmu lo chuan ni khata liam ma kho chunga kir le ngei turin a hril lok sa diam rengani theise chuan ama ngei han che chhuah po adu viawa thlangte ho laka hliam tor khan ati thuan oprein ala dam fel theimeu silowa amma po athin rim rutun mai nge chal sang ate thian dun chuan lungdo mual chu zo thla chuan an kal zui zara nu ma enge mo hriat mai thei muan in be seite lul nen engma chu tiang nu ma han rin hlel le chui zui tur an humia allo chu makan tin angai na po an hrelo hle zoka ma se pasal tha chhun kunga khan mual mong luite thlenga kal tura a hrila wangin malaman pan zui zel tho pasal tha chhun kunga khan aring sual lo khop mai khatia pherpui tlangwal an kholam pan tura chuak ta te kha zanlama an hun tona wang khan an lung oi theingang lovani lungdo mual an zo thlak mek lain ril ru fim puwa midang thin rim so sang po beng dai tu ber tur pherpui wal upa fungliana chuan kalung adam theingang lovani khatiang taka thang tloma kan han om mai kha kalaya na a kadam theidon hau lo daya hian lo changila tu emotla phal kan hmu chuan an lu kan lak sak lo le kan mananga in buana kan tlom ta sia riam lekin in nokila
an in chuan na re roi khopin kan nok liak rep to mai aniang chu ati tamaya wal upa berin chu tiang tong kamaron nei ta ka chuan pherpui tlang wal te chuan an wal uparot na chu an thlop ngal mak mai si lungdo muala lo bi ruin tuk thuan ei kham hlim midang thing phur tur po an la chu awak ma a lungdo muala thingda sa phur tur ron thok chuak lalfanu sai thang liani le do thiang I chu an lo hup zui ta chat mai lo ni walu pai na kai hruayan ni wangin pherpui tlang wal te chu an fim khur thiam khop maya lungdo mual zol an zo thlak na hnu ma po an thup thlazel mai lo ni in chu chuan chal hranga le lian bilate pahni po ati beidong man lek ani nu ma te hmuin thrui zui tur te chu omse chak takin anin zui pur mai turania ma se engma hmu tura omlo wangin ril haile beidong ruang reng tak chuan mual dung chu an zo thlazela pherpui hovin an hnu thup na atana cholan sa na hnu ma na thel tla khom tam deuh na laia lo lang le thin te chu a hmu zong an hmu nge maya lian bila chuan heng lai tu ten nge mo chol te juk sa ta juk nuk reng le a om hlei thlak mange ati nuwa chal hranga ero angoi wang thunga rin dan chu anei na a ton hriat engma la nei lo ve thowani wangin lian bila aya thil hrezok angalan du lovin ngoya chu ri na a chung nu ma lo lang te chu pherpui ho nu ma ani ringin malam panin man mo takina kal zui zara anunga lian bila po chuan ron zui ve zelin lungdo mual mong lui tar tiang lui an ti mai chu an zu po thlol mai Pasaltha chun kunga soyangin lui mong lam chu an hoi thla lui kam le laman wa kai pheile chia chu lui kam le nem lai china chuan mi hring nu ma alu chik dup mai le chalhranga chuan karin ang chi ani hi lungdo mual lama chol nu na nu ma lang zau kha an nu thup na ni kha an nu hian pherpui kholam chu atin zon don ani mel khop mai tirole kan man mo nga ye hantin lian bila chuan alu abuk ngata nu malam chu chui zelin wal upa chunkunga soina muala chuan an kai chho zui ta ani pherpui ho chuan an nu an thup zui to lem lo boka an nu chui har to heklo chal hrang ate pahni chu chak taka malam panakal zarin akal po an kal sot ngiang mai chuti rualin tuk thuan ei kham hlim hlolakal liam to ni in vanlai zola kai nuwa zui ta chau kha an nia an in kar lo thui man to in lalfanu sai thang liani le do thiangila meichia an ni chu thu hran ril ru pau khawle ngai tu na fim mang turin an la upasi lova pherpui tangwal te chuan an vaudeu rengbok nen an kal chak lo ngam si lova ha wangin tlule nan thin ma se an lu tan saka wawan ni renga wangin kal chun zom lo ngam chuang heklo pherpui lam pan chuan an thei anga chakin an kal ve zel ringot maya an din mundik tak le an maba ka thil theng thei te ngai tua thuina chang hria ni pheisela chuan trap kong tluan tur zo kan ni ma se soito angin naupang chanchang tlei rol chuak lim chawon la ni wangin an tluk zonga an puan ven han in soi dik lo deuh kara an malwar lo lang le thin ena pherpui wal upa fung lianan a hmuya lia khu le hlup thin te po chu launa chang hria in an mang an pui le zual nge yang huna liam zela kol kung lampan ani her liam zelin reilote a kol kila apil zuita a heti mek lai hian chalhranga te thian dun chuan malampan zelin ngo chunga khuwa athim chul to tia po chol zai re lovin malaman panzel tho khuwa athim chian tak ma in mual khat lon liam le man ram tumin chu mual lon liama mual danga pakai le an tum lai tak chuan mual dang an kai le na tur let liam lama mau puak ri ni om tak han rizui dap chuan hrezui ta ma sa zo ka kal chalhranga chu han ding zui chatin thom khai riem tin lian bila chu han zota lian bila chuan
silai puak ri ni om tak kha em ni soi tia lo zot let vatin chal hrang a chuan ni e ma se silai puak ri ani lo arik na kha mualet liam lam mai so ni in ka hretlat kan hnai viau to po ani mai theya chu wang chuan kan phim khur de wanga yani tin khothim zel kara chuan malam panin an kal zui le ta thom ti mangai to wangin amma ang pur kha chuan an kal thei to lo muam da don zet thim tham zinga in dap chop chunga malam an pan le nu chuan an malam pa mei lo fiang chen vela hla mau kara mei al eng pap chu an mu zui ta chal hrang a chuan bila a hnai thei ang bera bi chian tum photila ma se thom kan nei hlawa min lo hre fu ani hlau chuan kan khonula pahnih din mun khu a that lo hle don ba ka ke ni tan ngei po a hlau om hle don ania phim khurangai via wang hantile sapin lian bila chuan tongka chang lovin alu bu muta zoi muang le phim khur takin an hmalam mei eng lam pan chuan an chuak zui le ta ni rengial thom dim taka an kal tham nuwa chuan mei eng an hmu na hmun po mau tluk vel lekin an hnai chil zui ta a mei eng a lo thuk wal pop te po chu tu te nge an ni an hmu chiang thei ta Pasaltha chun ku nga soi ang ngei khan pher pui tlangwal te nge yan lo ni lian bila chuan kan pher pui tlangwal te nge yan ni so lalfanu le do thiang i po an man nge chu ani so hanti zui sarin mei engin chiang taka achun theina lai zona tak chuan lalfanu sai thang liani le do thiang i chu thut dun terin an kutan hnung khir sak ve ni in alang pher pui tlangwal panga te chu an sir ton na thuk walin mei che pahni teirol chuak hlim hlot ve veng tu atan chuan an hrol hlom the tho khop mai aven po an veng ne via vinarin ome chal hrang a chuan a hnai thei ang berin ve pheila kan bo chil don nia nangin lalfanu le thian nu soi lo boi puyanga kein pher pui ho so kalo boi pui thungang hanti vele sapin tlangwal chuak zet zot tran khokhat wal upa hovaron thok chuak tlangwal phan chang the tho mi panga han ma chon chu thil chak omani lo ti achiang sareng maya ma se kong dang om hek lo a kong om chun chu an zo maya ngai si ani malam pan chuan muang chang le thom dim taka tol hnai zui le riawin pher pui ho chu an hnai chil ta deuh boka an trong po chiang takin an hre thei ta Bawkpui tlangwal te chuan min ron uma min ron ti buai zui ka lo ring devania ma se wal uparua manna khan abum hne via waniang tun thlengin thom tak nial po an la ron nei lovania kan hnu thup khan abum chiang via wani ka ring ani ron ti lang tu o po chu an hre chiang khop mai chuti lai chuan pher pui wal upa fungliana chuan zolbu ka chuang kai an tlangwal te han en khan Pasaltha emo chin chang hria to khir deuh tur mel ka hmulo reng ani min ron phalo to bang engpo ni se ka pumpai nuam lo e mai ka va in thiar te ang kha kan nula te po kha an in thiar ve duang pakhat zok hi kan hruai masa anga nakina in line thiar pui ve don nia om zenei zeta ki ai suk pa hiana hantia pher pui tlangwal te chuan an wal upa thu soi chu an man thi amani ti hairual lo hian pakhat chuan wal upa vain thiar rei lo ula in thiar chak fe kan om ve nia nui de huk chunga lo ti ve in pher pui wal upa fungliana chuan a hmui khoro zet chu a han lia khu le hlupa lalfanu sai thang liani jok chu a han pot ding zui dora local role iwa in thiar te ang miang ma ni zongin a thim sia a hlau om riau tia nui huwa pain sai thang liani biang a chuan han piai sak zawa sai thang liani chu han tang ve bok ma se fung liana mit meng hur le rop ti hriat zet chuan mel zim sunin ka thu han oi lo vai te ka phur hlom cheanga ka duang chu ka ti thowang chumi hnuwa ilu ka tan bokang
thi du lovani chuan ka thu oi mai ro a tirum ul mai si sai thang lian ni chuan hre hle ma se thi alangam bik si lo mit tuit la zung chungin phung lian chu azui tange nge a chutia an thlang na thial hung phen thim lampana an kan lai chuan phung lian chu ron le hoin a han nui suka amit menga hur herna le a chak na hrik thlak chak mel chu mu mai ruwa lani lo meyan chem na atanga lamli hlamnga vela hla na thial hung buk thang reng tak phena chuan sai thang lian chu lu puin na thial hung phena an lu hnu chuan ka thui oi lo chuan tu na hian ka sat hlum hal don che ti hriang che ka thui oi ro chuan nun nuam takini omanga I felviau phei chuan inu le pa te hne na ka hruai kir liang che ka soi chui hriem tia han vau masate te in chumi hnuwa chuan ipuan bi lai kha phel ro le pher pui valupa phung lian a hian ata asiam don che ani ti sur surin sai thang lian ni vauna atan achem pui chu a phor zui ngala sat mai turni om takina lek vu mai boxi sai thang lian chu atrapani ti hriat takin amit hupina kun ngai maya phung lian a chuan imit tui khana chandon reng lo che ania ka thu oila idam kho chuak ani mai I trap rei lowang nuami ti khopang khonge keiman kan phel sakang che ti pa in sai thang lian ni puan bi lai chu a han phel saka sai thang lian ni chu tangam heklo mit hup tlatin akut kara chuan mit tuya luang chuak zoi to mai